sang an hril hrang mi iangin Zawlu la si lengtin kumi. Awle hei tunah hian ka bulah hian ehh master khum te a thu a ani hi pasal tha deuh deuh mai nia ehh a sa kah dan vel te eng sa te nge a lo kah tawh tih te kan zawt hmasa ang a ehh chumi zawh chuan thil dang te pawh remchang a nih chuan ehh zawhna hun kan hmang dawn a ni le hmasain master chibai le chibai le hei kan lo hriat danin pasal tha deuh mai hi niin kan lo hria a sa te pawh i kap nual tawh niin kan hria a eh eng sa te nge i kah tawh a hmasain min han hrilh ta che. Lion ka kap a chitra ka kap a anaconda ka kap a chuanin safari ka kap a zebra ka kap a chuanin camel pawh hi ka kap tawh a vawikhat kha a inhlei lutuk kha min lo liak tum thin kha ka kap tawp mai a camel kha chuanin monkey pawh ka kap a chuanin gorilla pawh ka kap tawh ka kap nual tawh chu chung chung deuh chu a ni mai ka kap tawh chu. A ni tak chu mawle chu kan lo hriat ai hianin dan ai hian i lo turu daih zawk tihna a nia a ni leh monkey tih taka chu engzat nge i kah tawh le. A vai khan dollar sawm in ka hria ka kah zat kha maw bible sa sawm ang chi a ni chu a sawm zat ka kap nual a machine gun kha ka kap a automatic in maw pistol pistol pawh kha ka kap nasa pistol khan i tlir rem kha umm ka tlir aw masala nen pawh ka kap a chuan rocket nen pawh ka sai ka sai dul dul mai a an puak ri pawp an let thawp thawp mai a khan ai khup te zangthal te khan an let thawp thawp mai a kap nual a ni tak chu e monkey ringawt pawh chu i lo kap nasa hle mai a ni le eh gorilla an tih ang chu engtiangin nge a pian zia te a awm a a hmel te tha em engzah nge i kah tawh tih te kha han sawi leh lawk ta che. Gorilla hi chu a hmel leh a pian zia hi chu mihring ai hianin tlem hi a thunun thei ve deuh a chuanin amah hi a ke a kut tiang te ani chu a tikul te pawh hi a inzawm tha bik kan ti mai ang. A hmel a tha em? Hmel tha ve reng aw hmel pawh a tha amah pawh hi a hnar te hi a lik tha ve deuh a maw a hnar pawh hi a var zau ve a a beng te hi a parh tha a. Sa danglam mak tak a ni gorilla chutiang ang chi chu hei thirtute pawhin in la hre ngaiin ka ring lo va ahh Mizoramah phei chuanin a awmin ka ring lo a. A ni leh chung ang sa te chu khawi hmun a i kah te nge ni hlawm ram hrang hrang a i kah te ni ngei turah khan ngai deuh a khawi hmunah khawi khuaah nge khawi ramah te nge i kah hlawm le min han hrilh leh rawh le. Pakhat Spain ah te ka kap a Spain ah te Mexico ah te Brazil ah te chuan Iraq ah te ka kap a maw Kuwait ram Egypt ramah te ka kap a. Chuan Thailand ah te ka kap a Cambodia ah te ka kap a Afghanistan Afghanistan ah te ka kap a maw tikhan ka kap kual mai Jerusalem lamah te America ah pawh ka kap nual a ni leh eh chung ang sa chu chu zawng zawng chu chu vaibelchhia kha i kap ta tiraw vaibelchhia i kap a. A nih chuan chung ang kap tur chuan pasal tha tawk tak ni te a ngai ve dawn a ihh chutah chuan hei lasi te pawh hian an zawl ni te pawh hi a ngai ve awm ang e ka tia lasi kha i zawl reng em? Zawl ve pah reng aw. Lasi khan zawl ve pa tikhan lasi zawl tawh chuanin amah hian a lo inlar ang maw an kah dawn hian mahse thunun ve ngai a ah lo in chhiar bo rawh tia hrilh ve ngai a maw thil ti thei nu tih khan tikhan kan sa kah tur chu kan kap thei chauh ta a ni. A ni tak chu awle ah a ni leh lasi chu an hmel te tha em eng ang pian an pian dan te an thawmhnaw hak te a man te a to em? Ah lasi chu an pian pawh a tha an rim pawh hi. Ah tui ah thei khawl rim rim tui ah thei tui rim te an awm maw chuanin ah an hmel pawh hi a vai hmel ang deuh hian ang ka ti a dum hian dum zat mai maw a then hi chu an mit te pawh hi a kalh ri ruai hian a awm a. Chu chu ni deuh mai. Umm a tha hle mai. Chutiang ang te chu hmuh ve pawh chak awm alawm le. A ni le eh chung lasi te chuanin hei a thlawh te pawh hian an thlawhpui thin an tia. An thlawhpui ve chem khawi ram ram te nge an fanpui che. U tah ve khat chu ang lo ah khian Aigupta Juda Jordan Juda ram hemi Isua tawngtaina tlang an ti mai. Hemi Palestina nen an inkar ram chal ruam tha lai phaizualah khan min hruai ta a ni. Ah thirtute min lo hrethiam ula eh kan mic a kha a battery a lo lawh hlauh mai a chuvang chuan ti hian eh mic tel lo hianin eh inkawm te pawh kan chhunzawm leh lawk ang a ah nichin khan lasi chungchang kha kan sawi a nia lasi te an hmeltha a inchei pawh hian thiam thin khawp mai a eh khatih lai khanin lasi te khan a nih leh i sakah dawnah khanin engtin nge sa khan kawh hmuh thin dan che kha eh mi han sawi sak leh lawk ta che ring deuh hlekin aw. Kan sakah tur hi kan hmuh sa dawn kan han kap dawn hi tunah Masa te han kap dawn ta ila Laipui te pawn Laipui zawk kan han kah dawn hian sa sakei kan kah dawn sakei ah hian an lo inlar nghal leh mahni kha sakei bulah khan kah ngam chi zia zang lo khan lo inlar a maw kha kha. Ka han thawi a, ka han hnawt chhuak a, lo kiang rawh kan ti a, amah an lo kiang leh mai. A nih tak chu. Awle, ah hei Master Khumte hi mi special deuh mai a nia. Tikhan pasal tha a nih zia chu kan hria ang a, vaibel chhe tel teh meuh mai sa a kap a. Chutih rual chuanin hei hmun hrang hrang khawvel hmun hrang hrang hi a fang nasa a, chungah chuan thei thei rah kan tih ang chi pawh hi ah ei kual nasa a ni tiraw buk nghauh nghauh tur te hian thei rah chi hrang hrang pawh hi ei kual nasa a. Chung theirah te chu engzah chiah nge i ei a, eng thei te nge nih a hming kha min han hrilh teh le. 20 vel tal chu i sawi thei turah kan ngai a. Olive rah te ka ei a. Olive rah. Apple, grape te, strawberry te, chuan dragon fruit te ka ei a. Chuanin pineapple te. Engmaw? Pineapple lakhuih. Banana te ka ei a. Eat palan bawkbawn maw? Bawkbawn te ka ei a, onion purun te ka ei a. Chuanin tah hian coffee coffee rah te hi ka ei pah a. Coffee. Chuanin tomato te ka ei a. Chuanin englo Dawensaw Dawensaw hemi thirah tuna buhfai thap hian chiang chi kha thei buhfai ang chi kha tiang pawh ka ei teuh mai. I nui zeuh em? Nui zeuh chu nui miah miah mai tur aw nui zeuh chu nui tawp mai tur nui miah ang aw Tin buhfai thap thei buhfai i tihna a ni maw? E chu a tui ngawt ang chutiang thei chu keipawh ka ei ve chak khawp mai chutiang thei te chu ei ve chin pawh a ngai a ni. Nakinah i kal leh hunah remchang min lo hawn ve la thang tiraw? Kan huanah khianin kan farm ah khianin Mountain farm ah khian a tam a maw bamboo ah khian farmer khawl pui military khawl khan pui kan pe thin a maw lei tha D_Y_P lei tha kan thei a tikhan pui kha pain kan la a khawl ka hel chu Kua tui ah hian kan siam zung zung mai tomato tui te a hrisel ngawt lo maw a tui tui a hrisel khawp mai thlum pu tui phei chu a thlum a maw chutiang thei chu heng lai hian zuar tai la hralh a kal ngawt anga tawh kal viau a ni khatah cheng nuai khat lai kan hmu hman ka ring a ni daih ang. ka ring a ni chutiang chu maw thei vang deuh mai nia ni chuanin ehh thil dang han sawi leh lawk ta ila hei khawvel hi i fang nasa niin kan lo hria a umm sipai hmunpui te pawh hi tlawh nasa niin kan hria a missile chi hrang hrang hi i hmu thin em sipai hmunah chuan missile te pawh awm turah a ngai ta ila maw. Chung ang missile te chu ahh an hming kha hming kha nei hran ve vek turah kan lo ngai ngawt mai a an hminga kha chi sawm tal in ila sawi thei mial em min han sawi sak leh lawk ta che missile hming sawmin kan lo chhinchhiang aw umm. Pakhatna chuan. New gear a ni maw? New gear. Pahnihna rocket. Rocket. Pathumna missile. Missile. Palina palina chuan satellite. Satellite. Palina chuan air system. Air system panga panga sawi tawh panga anga la ngai. Panga la ngai a. Parukna chuan a kah bawm te. A kah bawm. Pasarihna chuan BrahMos bawm te. BrahMos aw BrahMos kha India missile a nia maw? BrahMos India missile. Pariatna chuan Matrosis Shots one an tih chi kha a kahna chi maw? Matrosis Shots one. Chuan pariatna kha. Pariatna. The strength wish. The strength wish. Pakhat hi a ngai tawh. Pariatna chu The strength. The strength, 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 strength. Chutiang missile chu a kah an ngawt ang a tiraw? Kem singli dan leuh hla kap pha daih. Umm kem singli a kap phak a ni. Tiang missile chuan eh turu hle mai. Bahargam vel chu a hawl pha vek. Aw. Atang hian. Khatiang missile kha. Eh a vang ngawt ang lei tur pawh maw a nil chu chu tute siam nge Chinese ho siam a ni ta a Chinese PLA ho siam PLA ho siam People Liberation Army tihna a nia PLA eh a pui e eh zanin chu ah inkawm nun tha deuh mai kan nei khi ka lawm hle mai a eh hei thil chi hrang hrang kan hria a eh sa chi hrang hrang a kah te a kah zat te leh ah thei chi hrang hrang hming kan hre bawk a tichuan missile hrang hrang hming sawm khan an hre leh ta thlir tute kan van nei tak zet a ni tiang ang mi bik mi special Eh master khum te a tin kan ko meng che aw master khum te a umm tiang ang mi bik ah pathian in alo siam hi a lawmawm kan ti hle mai a tiang ang mihring ah mi special lutuk mai kawmna hun tha tak mai kan han nei thei ringawt pawh hi kan lawm hle mai a kan van neih tak zet zet a ni thlir tute pawh in beng a var sawtin kan ring a ah in lawm ve ngei pawh kan ring a ni le master inkhawm inkawmna hun tha tak mai min pek kan lawm hle mai pawh ka lawm e aw in chibai ang hmiang chibai le le ka ti zawng kha ah tun tum atana video kan han chhawp chhuah sak theih te chu ni a engpawh ni se min thlir sak ta sa sa chu like button kha khawngaih min hmeh sak leh ula. a theih theih na min share sak ula umm comments lamah te pawh chhunzawm zel in duh nih chuan eh comment lamah te pawh khan lo sawi ula ah a tha lo e fuh lo e in ti nih chuan eng ang comment pawh ni se thu rawn a kha kan dawng thei vek a ni tih kha kan han sawi leh ni sela in zavaiin bye bye ule master bye bye ve rawh bye bye ule camera en chungin bye bye ule.